Rumliana YouTube channel thlirtute inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi April ni kua kum 2023 Sunday, Easter Sunday a ni a. Hun tha leh hun duhawm tak vawiin lamah te in lo chan a, in lo hman theuh kan beisei tak zet a ni e. Tun tum chu Zoram thuthar tawi te te kan dah khawm leh dawn nia. Tichuan tunlai kan Zoram chanchin hi tlem azawng a tawp lamah sawi zui kan tum leh dawn nia. Nimin vanduaina thleng chungchang hi tlem azawng inthual leh teh ang. Nimin April niriat kum 2023 inrinni chhunlai dar 12 leh 12 leh a chanve inkar vel khan Sairang Dinthar area Buichali lui thlen hma deuh hlekah Vanduai thlak tak mai Bolero a che sual hlauh mai a, hetah hian lirthei khalhtu hi a boral zui ta a ni. Thu kan dawnna leh thu kan lakna in a tarlan danin Vanduaina thlen hun hi April ni riat kum 2023 inrinni chhunlai dar 12 leh 12 leh a chanve inkar vel ni tura ngaih a nih thu a tarlang a. Hetia vanduaina tawk, vanduaina tuar an awm tih hriat a nih ve leh hian Sairang khawtlang te hriat tir nghal an ni a. Hmanhmawh takin Sairang khawtlang Dinthar Branch ten tanpuina hna thawk turin a hmun hi an pan zui nghal ta a ni. Hetia an thlen hianin mihring hmuh mai a ni lova, lirthei lum thlakna hi meter 80 atanga meter 100 inkar vel ni tura ngaih a ni a. Lui zuk thlen thlak dawn lai tak mai hi awih bung tak a nih avangin chet vel pawh a harsa hle bawk a ni. A sir vel hi theihtawp chu a dap a ni a, mahse mihring reng reng hmuh a ni lo va, motor hi tlawng luiah hian a pil tih erawh chu hriat a ni. Theihtawp chhuahin tuithiam rual te, tlawmngai rual ten Motor zawn hna hi an thawk a, motor hi an zuk hmu a, a chhungte theih ang anga an han haiin lirthei chhungah hian mihring reng reng hmuh a ni ta tlat lo mai. Tichuan hruizen te lahin motor hi theih ang angin phih chhuah a ni a, motor hi an phih lang ta a, darthlalang te hi a keh nasa hle niin khawtlang hruaitu kan biak te chuan an sawi a ni. Tichuan he motor hi eng motor nge a nih hriat a ni zui ta a, Kan thu lak tirah chuan Government of Mizoram tih chauh kha an hmuh a ni a, motor number hi MZ zero one L. 3894 a ni tih hriat zui a ni a, mahse mihring hmel hmuh a nih loh avang hianin theihtawp chhuahin ruang zawn hna hi thawh zui a ni ta a ni. Theihtawp chhuahin a lum thlakna lam te hi dap zui a ni a, tuiah hian a pil nia rin a nih bawk avangin tlangval te insem darin theih ang angin ruang zawn hna hi thawh zui a ni ta a ni. Khawtlang hruaitute kan biakna atanga an sawi danin motor hi tum hnih tum thum vel chu a inbin thla ngei niin an hriat thu an sawi a, lirthei pawh hi a chhe nual niin an sawi bawk a ni. Tichuan vanneih thlak tak maiin tlai lam dar nga vel bawr khan he lirthei khalhtu nia hriat hi hmuh a ni zui ta a ni. Thu kan dawnna leh thu kan lakna khawtlang hruaituten an sawi danin hetianga ruang hmuh mai a nih loh lai hian lirthei chhunga document te leh thil tul eng eng emaw an zawnna lamah hianin bungrua eng eng emaw te chu hmuh a nih thu an sawi a. Amah hi palian lampang ni tura ngaih a nih thu leh Tennis a khel thin a nih loh chuan badminton a khel thin ngei nia an rin thu pawh an sawi bawk a. Tichuanin, theihtawp chhuahin social media ah te a chanchin leh motor number te hi thehdarh zui a ni ta bawk a ni. Tichuan tlai dar nga vel bawr khan he lirthei khalhtu ni ngeia hriat hi a ruang hmuh a ni a, lak a ni zui ta a ni. Tichuan he lirthei an hmuhna atanga hla vak lovah hian he lirthei neitu leh khalhtu hi hmuh a ni zui ta a, amah hi Pu Si Lalremsiama Pu Mapuia, JT Director Horticulture a ni tih hriat a ni zui ta a ni. Pu Mapuia hi Aizawl Luangmual venga M Section, Luangmual field venga khawsa a ni tih hriat zui a ni ta a, tichuan a ruang hi lak a ni zui ta a ni. Thu kan lakna ten an tarlan danin aw kan han chhiar sual zauh a, Pu Mapuia kha Aizawl Luangmual veng M section-a Aizawl Luangmual field ve field bulah an khawsa a ni. Tichuan thu kan lakna in a tarlan danin Pu Mapuia hi chhun dar 11 vel khan Kolasib-ah badminton khel turin a kal a ni a, tichuanin a chhungte hnenah hian chaw ei nghal a tum niin a sawi tih report kan lakna chuan a tarlang bawk a ni. Hetianga vanduaina a thlen chungchangah hian a hre hmasa te hian a hmun hi thlengin theih ang angin ruang zawn hna an thawk a, tanpuina hna an thawk a ni. Mahse ruang hi hmuh mai a nih loh avangin Sairang dinthar lam te hriattir zui an ni a. Theihtawp chhuahin hmalak a ni zui a, ruang hmuh mai a nih loh avangin tuithiam te nen hruizen hmangin he Bolero hi khai chhuah a ni a. Tichuan tuithiam rual te, Sairang Branch atang te, Sairang Dinthar Branch atang te, tin, Sihhmui atang te pawhin tui thiam rual te, mi tlawmngai rual te an tlan khawm nghal a, tui hi theihtawp chhuahin an dap zui ta a ni. Khawtlang hruaitute atanga thu kan hriat danin heti lai lirthei pilna lai hi feet 12 vel zeta thuk nia hriat a ni a, tin, Pu Mapuia ruang lo awmna lai hi heti lai li ah chuan a thuk lai ber nia hriat a ni zui bawk a ni. Khawtlang hruaituten an sawi danin hetiang lai li vel hi a thuk em em mai a, tui thiamna zawng tan pawha luh hleih theih a nih loh thu an sawi bawk. Tin, tunlaiin ruah te a tlak that avangin tlawng lui hi a nu nasa viau mai a, chet vel pawh a harsa hle niin an sawi bawk a ni. Engpawh ni sela Pu Mapuia'n hetianga vanduaina a tawk ta hi a pawi hle mai a, Kan sawi tak angin a tirah hian Government Mizoram a ni tih hriat niin eng lirthei tak nge a nih hriat mai a ni lova, theihtawp chhuahin dap a ni a, tichuan phone tichuan motor number atang hian vahan kaltlangin he lirthei department motor horti lam a ni tih hi hriat zui a ni ta a ni. Engpawh ni sela a nih tur ang chu a lo ni ta a, a pawi tak zet a. Pu Mapuia'n a kalsan tak te, a nupui fanaute kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui mawlh rawh se tiin thinlung takin kan duhsakna kan hlan tak zet zet a ni e. Pu Awpia na takin Sumo in a su. Hemi thu chungchangah hian keini lam hian be pawpin report te kan la lem lo a, social media kan hmuh hi tlem azawng kan sawi ve mai dawn nia. Saiha leh Lawngtlai to Aizawl Maxicab service te fimkhur teh se. Lawngtlai to Aizawl Maxicab service Sumo pakhat chuan nimin khan Thenzawl dailawkah Pu Awpia scooty hmanga Aizawl lam a pan lai chu wrong side lutukin na tak maiin a su a. Pu Awpia hi unconscious a awmin Aizawl lam panpui a nih thu a tarlang. Hemi chungchangah hian he thu chuain a tarlan danin Siaha lam leh Lawngtlai lam te hi Aizawl lam an kalna kawng a hlat tham deuh hlek avangin an tlan chak hle thin a. Hemi avang hian vanduaina accident te naute pawh an tawh nual tawh thin thu a tarlang bawk a. Hei mai bakah hian an tlan chak avanga harsatna leh vanduaina thlen chungchangah an paltlang khua te an lungawi vak tawh loh thu tarlangin Maxicab service thinte fimkhur tawh tura an duh thu an tarlang a ni. Hemi chungchangah hian keinin kan sawi tak ang khan report hi kan la lem lo va. Report zawng zawng kan dawn ang chi te hi kan la vek seng bik lo a ni. Heti lai hi kan sawi lang ve lawk ni ta sela. Awle thu thar danga kan kai hmain ti lai hi tlem a zawng sawi lawk kan duh a, min han hrethiam lawk teh u. Kan hriat tlan angin Siaha te, tin Lawngtlai te, Champhai lam te pawh an ni ang. Hetianga Aizawl lama service ho hi a tlangpuiin lirthei an tlan chak a, a bik takin Sumo te hi an tlan chak em em mai thin a ni. Heng hi sawi sep sep an lo kai ve fo tawh thin bawk a ni. Engpawh ni sela an tlanna an kar kawng hi a hlat tham em avangin driver te pawh hriatthiamna chin khawtin mai hian kan nei niin a lang a. Hetih mek lai hian an tlan chak an hmanhmawh em avang hian vanduaina tam tak a thleng thin niin a lang bawk. Hemi kawngah hianin vanduaina a lo thlen hian kan hmanhmawh luat tuk avanga kan tlan chak kan thunun zawh lova kan tlan avangin mi tam tak nunna te mual a liam thei a. Thenkhat ram tui leng lei lo piangsual ten an awm a, thenkhatin an neih rohlu tam tak te an lo chan phah bawk thin a ni. Hemi kawngah hianin sawi zau vak kan tum lo na chungin ram hla zawk khawl hla zawka Maxicab service thin kan driver te pawh kan thunun zawh tawk ang zela lirthei te khalh hi a tul tak zet a, kan passenger te nunna hi keimahnia thui takin a innghat tlat a ni tih hi kan hriat a tul tak zet zet a, chumi ah chuan driver te pawh inbeng harh thara infuih thar fo turin kan han tuihnih ve ni sela a tha awm e. National Highway zauh hna thawh meka National Highway 54, Package 6 hnuaia zangna dawmna compensation dawng tawh mi 56 te tun thlenga an la chhuah loh chungchanga Lunglei Bawrhsa Pi Ramdinliani chuan heng mi 56 te zangna dawmna la tawh si te hi a rang thei ang bera chhuak turin a hriattir a ni. Lunglei Bawrhsa pina chhuak tura a hriattir hun hi nimin April ni riat kum 2023 kha niin thu kan lakna chuan a tarlang a ni. Awle, hemi chungchang hi chu bih chip chiar ta lo mai la a tha awm e. Khati zawng kha thu thar lam kan dah chhuah theih chu ni ta se la. Tichuan thu pawimawh tak mai insawi chhunzawm teh ang. Kan ngaihdan te pawh kan sawi tlang ve dawn nia. Awle, tun hnaiah hian tharum thawhna Zoramah a video kan hmu leh ta nawlh nawlh mai a. Mahni deuh lawk kar kal ta mai kha niin ka hre ta. Aizawl view pakhat Falkland lamah chuanin kut inthlak buaina, rawl thar rual te insual buaina a thleng leh a ni a. Khatah khan hmeichhia pakhat chuan a thianpa nge a ngaihzawng lam phei chu kan hre hauh lova, khami kha kuah betin hnek tawh suh u tiin kutthlaktute chu a ngen a. Mahse anni kutthlaktute chuan a thu leh hla hi An pawisa lo hle niin a lang a, kut an thlak zui a, hmeichhia pawh hi an hnek zui ta a nih kha. Hmeichhia pawh khan a nah tiin a ṭe ṭhat mai a, a zia lo tak zet zet a ni. Khatiang thil a thleng ṭhin kha pawi kan tih thu social media te kan sawi mek laiin tun karah hetiang thil danglam tak mai hi a rawn lang leh ta a, chu chu pasek ṭen ṭun pakhat hianin vai pahnihte a hnek leh lawlh lawlh mai kha a ni. Kha kha social media te kan hmuh tlangpui tawh a rinawm avangin video lam pawh kan han puahchah ta lem lo va, tin chik tak emaw chip taka han sawi kha tun tumah kan tum a ni lem lo. Engpawh ni sela sawi kan tum tak zawk chu he kan Zoramah hetianga tharum thawhna a chhuak ta fo mai hi a zia lo hle mai a. Thiam chang zawk kan ni tih inhriatna avang te, kan thiam zawk nia inhriatna avang te a thiam lo zawk leh tin chhantu nei lo zawk nia kan hriat te, tin tharum hmanga kan hneh zawk nia kan hriat te leh tam hnehna hmanga kan hnuai chhiah thei nia kan hriat te laka tharum thawhna leh uchuak taka chet chhuahna He Zoramah hmuh tur leh hriat tur a awm thin hi a vanduai thlak em em mai a. Hei hi a pawi tak zet a, Zoram hian mut hmawh, hnar mawha kan neih hi a tul ta tak zet niin a lang a ni. Tunlai kan thang thar rual te ti ve khanglang ta ila, kan rawl thar rual te khawsak dan hi mawi lo tak tak mai social media hmuh tur a awm ta nawk mai a. Rual u zawk te ai upa te zahna pawh an nei tawh chuang lo va. Kawtthlerah te bengchheng siamin an ṭe duar duar a, anmahni han khak eihtute lah chu an huh a kut an thlak duh a ni zel mai si a. Anni ai rual u daih zawk an u mai pawh a ni lo. An pa te rual, an pu te thleng thleng rual turte chu kut an thlak hreh hauh lo mai. Hman deuh pawh khan putar kum 80 chuang tawh lai mai tur chu rawl thar rual ten kut an thlak te pawh kan lo hre tawh a nih kha. A nihna takah chuan hetiang kawtthlera buaina leh harsatna siama bengchheng siam thin kan rawl thar rual te hi keini a thunun tur leh a hau tur te ngei ngei pawh hian kan tam hneh ve emaw, kut inthlak a lo tul ta thut a nih pawn beilet tham ve kan awm a nih ngawt loh chuan rual u zawk kan nih avang te veng chhung khaw chhung te chu Buaina leh harsatna ah te fihlim ila, veng nuam tak mai ni se kan tih avanga hauh ngawt ngam chi an ni tawh tlat lo. Heng rawl thar rual te hau tur chuan insual emaw, kut inthlak peih ve at hi a ngai deuh ta niin a lang tlat mai a, hei tak mai hi thulung chhiat thlak tak chu a ni. Chuvang chuan engtin nge bul kan tan ang? Engtin nge kan rawl thar rual te kan thalai rual te nun hi Zoram hian kan siam that ang a? Engtin nge aia upa zahna te Vantlang leh khawtlang tana mi tangkai mi hlu ni turin kan chher chhuah leh thei ang tih hi mutmawh hnarmawha kan neih leh bengsika kan ngaihtuah hi a tul ta tak zet niin ka hria a ni. Kan ramah thawh chhuah nei chuang si lo, chhungkhat, u leh nau, nu leh pa ten an chawm hlawm a inla pawr em em mai. Rual u zawkte zahpahna pawh nei lo. Veng dang mi leh sa te pawh zahna nei lo, mihring pui te zah pahna pawh nei lo leh mihring nunna hlutna pawh hre reng reng lo kan chhuak chho ta malh malh niin a lang, a lungchhiat thlak tak zet. Hei hi theihtawp chuain Zoram a ram pum ang te, a veng ang te hian kan do a hun ta tak zet niin a lang a ni. Hemi chungchangah hian ka rilru a lo lang ve mai mai thin chu hetiang dan bawhchhetute vantlang leh khawtlang tana harsatna siamtu kan tam kan tih tam tak te hi VDP an ni emaw, JAC, VC, Local Council te leh yma ang te, ngo ang ten thunun lo tawk ta ni sela. Chutiang mite chuan tantu an nei thla zel mai a. Social media an thiamna thu an sawi a. Social media anmahni tantute chuan na tak takin kan village council te, kan ngo te an chirh theh a. Ara chuk tui lo khawpin an chhuah a. Social media ah chuan hnehtu chan an chang leh zawk si thin a. Tichuan a lo zilhtute chu dan bawhchhetu ah kan chhuah lai let leh ta der mai thin si. Hei vang tak hianin kan thalai rualte nun sual, nun rap tleu laklawh te chuan insiam that lam aiin thlavang hauhtu tha an nei a ni tih inhriatna avangin an huang tau telh telh a ni ta em tih hi ngaihtuah tham tak mai a ni a. Veng dangah buaina leh harsatna an va siam a emaw, veng chhungah ngei pawh buaina leh harsatna an siam a. Mi tute en emaw an lo hau a, an lo zilh a, kut te pawh an lo tuar hlak a ni ang e. Chutiangah chuan an veng mi kut tuar an awm tak avangin an thin a ur a, veng leh veng inepna thaw thang te a lo chhuak a. Veng chhungah ngei pawh chutiang harsatna a lo thlen chuan an tu leh fate min an lo thunun a, an lo zilh ah chuan lungawi lovin thin ur hmai sen inhmuh a awm ta fo mai. Chuvang chuan kan ngo te, kan thalai tam tak te, ram leh hnam hmangaihtu leh vantlang nun siam that duhtute pawh hian kan thalaite nun dik loa nun mek chu zilh tak tak ngam ta lovin thlir liam mai mai chen hi an nei ta em tih hi ngaihtuahna ti thui tak mai chu a ni ta. Chuvang chuan ka ngaihdan dik takah chuan hetiang thil tisualtute hi thlavang hauhsak teh chiam an tul lo. Thlavang hauhtu an awm chuan naupangte kan nih lai pawh khan kan tap uar sauh thin a ni lawm ni kha. Chuvang chuan ram hi kan hmangaih a, kan rawl thar rual te hi kan hmangaih nih chuan theihtawp chu a siam that tuma ke kan pen tlan hi tih mak maw a ni a. Social media pawhin kan ngo te, kan kohhran te, kan VC te kan sawisel a, kan chirh theh. Ni e sawiselna tur an tam ang. Sawisel kai lo an ni lova, sawisel bo lah an ni bawk hek lo a ni. Amaherawh chu kan den leh kan sawisel hianin kan sawisel hun lai hian tha viauin lang bawk mah sela, mahse thil dangah nghawng lian tak a lo nei tel thin a ni tih lai erawh kan hriat a tul a. Kan ngo, kan kohhran te, kan village council te leh kan department hrang hrang te pawh hi kan sawisawp leh an tihsual a kan sawi tawngkama kan den chungchangah hian sawi tur chin tawk hi kan hriat a tul hlein ka hria a. Heng kan tawngkam tam tak hi kan thalai rual kan rawl thar te hian an ngaithla liam mai mai hauh lova, an thinlungah hian tuin a awm tlat thin tih hi kan hriat thil tul em em niin ka hria a. Tun tumah hian hei hi ka vei tak zet mai a, sawi loh chi niin ka hre lova, ka thiam ang angin kan sawi ve leh nawk nawk ta a ni. Awle tichuanin kan rawl thar rual te suahsualna te kan sawi ta a, Hei mai a ni lo, kan rawl thar rual te khawlohna leh sualna mai bakah hian kan tleirawl te nun dan hawk lak tak mai leh engmah lungkham nei lo, rual u zawk te, kohhran te, ngo te pawh zahna nei hauh lova social media kan nun dan te, kawtthlera an nun dan te pawh hi bihchian a tul tak zet zet ta niin a lang a. A nihnaah chuanin tunlai khawvelah kan social media platform thenkhatah chuan kan tleirawl, kan hmeichhia thenkhat te, tleirawl pawh ni lo, nula nih uaih tawh te pawh sex rawngkaia mawi lo tak taka han pawt zuah zuah mai te, tin a nihna tak tak anga an taksa han pho lang ta mai te, tin mipa hip tak mai tura nun han ti zalena han inthlah dah vela han thu dawng dah a, an hnute bu han saw ta mai mai te, chu mai chu a ni lova. An thianghlimna ber leh an zahawmna ber te pawh ti hmelhema ti bawrh banga ti lang ta mai mai te pawh tunlai social media hian kan tleirawl te, tin kan nula pangngai te pawh an ni ang an chawr chhuak ta nawk mai. Heng te hi a vanduai thlak tak zet zet. Tam tak te hi chu ka ti thin a, chhungkhat u leh nau thununa zilhtu an nei ve ta lo em mawn chu aw tih mai tur te hi an ni nawk mai thinin ka hria. Heng mite hi zirtirna dik leh tha kan pek a va hun tehlul em vele. Heng mite hian kan ram leh hnam hi an ti mualpho a ni tih hi kan pawm a tul a, pawm thei lo kan la awm thin lai hi a buaithlak lai pawh a ni reng a ni. Hnam mualphona chu mihringte nun dan leh khawsak zia kan chet dan hi ni tih hi kan hriat thil tul tak mai a ni a. Heng mite kan thunun lova kan thlir liam mai mai nih chuanin he kan ram hi he hur sualna hian kan tleirawl rual theih nasa takin a hip a, a pawt dawr dawr a nih lai hianin kan chelh thei lovang. Ram leh hnam siam tha tur hian tha leh zung an nei lo mai ang tih hi thil hlauhthawn awm tak a ni tlat. A nihna takah chuan social media an thlir a, an sawisel vak vak a, an diriam bawih bawih a, an thlir duh leh zel si a. Sawisel vak vak tute khan video thar emaw, an live thar emaw an chang leh hur hur si thin. Chuvang chuan Zoram hi kan inngaihtuah chian a ngai. Sual huatna tak tak te, ram leh hnam hmangaihna tak tak te, Siam that duhna tak tak rilru kan nei a tul a. Hetiang thil ti thin, kut thlak leh tharum te ruihhlo a tal buai mek kan rawl thar rual te leh tin sex khawvelah te, nula tlangval leh ruihhlo ah te tal buai mek kan tleirawl kan nula rual te ngei ngei pawh hi hmangaihna dik taka kan hmangaih leh siam tha tura siam that duhna tak tak rilru nena kan hnaih hi a hun ta viau niin ka hria a. Tun tumah hian am leh duhthawh deuh takin kan sawi ve mawlh mawlh a, kan titi ni a, ziak han chhiar kan ni hran pa lo va, ka rawn titi ve nawk nawk a ni e. Awle kan ngaihdan te pawh hnutchhiah ve thei te kan awm a nih chuan kan lawm tak zet ang. Awle min thlirsak thin avangin inzavai chungah kan lawm e.